clear tu ta chi bai le vek ole tun tum chu my boss my teacher ti in ron request chu kan clear ho ve thung don ani my boss my teacher ti hi kum sang ni le paruka anti chu kha ania hemi ang deuh thuak mai film pakhat chu a main kan lo recap to bok kha ngai fin thei tak tur bo ani college no pang pakhat hian cycling school la pan meka ama mua pia mai te chuan chi bain book sap mai class a chuan zirtir tu chuan minglamin chu pa ming chu GYE-DU-SHIK ni in aron lamani amai ro chu a ming dik tak chu SANG-JUNG ani thung chu mi zana chuan mi pakhat GYE-DU-SHIK dik tak chu alo langa ama le a ho te chuan local casino chu han bei chiam mai ani casino chu a chuan in be na chu ta du-shik mi le sa te chuan casino a thok te chu an hne ta vek maya chutia an hne ta veka chuan chuti lai casino ho tu pa ber chu du-shik a chuan zirtir tu tele pa le upalam te chu za hle turin a hril ani chuti thate te nom lai chuan casino veng tu te chu haron thlen bel ta treu maya an ma ni chu hanron be ta ti chuan an sahim nan an tlan cheta hare du-shik a geng member zingami pakhat khari chu halo langa khari chu an do kana perek om chu alu chu na han tau bur chut maya college lama ve thung chuan mi run chu halo langa sangdu nen chuan anin ngai zong ni na lang chu mi zana chuan du-shik chu geng ho meeting na chuan aron kala du-shik aron thlen ma chuan gang member te chuan an boss o SANG-JUNG nena chuan du-shik chu an lo complain ani du-shik chuan degree nei turin lo na lo la ani o me chu mai baka du-shik a chuan ama chu sikul kal lovin a aya anaw a thachang dol tu sangdu chu alo tir thin bok ani chutia degree nei tak nuwa chuan sangdu chuan sikula experience nei nan chulkar literal thok turin du-shik a chu arona atira chuan du-shik chuan a hnial viau na a amero chu sangdu chuan chu ati nge yangai ani ti a hril hnuwa chuan rem motivata ani atu jingma taka chuan du-shik chu hathowa sikula kal tur chuan a siam ta sau mai ani sikul lampana an kallai chuan khari chuan an mani veng turin car le bike te chu halo ruai vela chutianga rik bung chu du-shik a du dan ani hau lo khari chu ha beng hrepa sikul atrangal hataka chuan motor atrangin a chukta hani sikul no pangdang te chu an man mo ema wang chuan an tlana ani po chu man mo takin a ron tlan ve loka a mai ro chu atlai man tlat mai get veng tu te chuan luan phal der mai si lo a mai ro chu pal chelai tang chuan lu atum ta a ma se veng tu chuan lo mu in amo a chuan lo hlap tai taya a mai ro chu zirtir tu ani ti a hriat chuan alu tir vele ta ram mai ani classroom a chuan zirtir tu senior chuan sikul no pang ten hena chuan du-shik chu a in mel hriat tira ti chuan a kal santa school no pang te chu an sual thiamin an nge om hle mai le ngala du-shik a chu a thin rim ta chu mai baka a school no pang pakhat chu dokan boina lo lamu thluzui kher le ngala rang takin chu pa chu hawa pana awa vota bor mai ma se chu school no pang chu an boss ber SANG-JUNG chu halo ni reng mai an pani chuan mak ti takina in ena pona chuan an thil ti le an thil ton te chu an soidun le a an boss chuan du-shik an hena chuan chu tianga a thil ti vel le high sikula akal le thu te chu tu hna ma soilo turin ati ani le lama ve thung chuan kharian upui chuan kharia chuan ngai zong anei ti hriain a benga chuan a ron se saka chumi hnuwa chuan du-shik chuan pen titla palin dokan hoya tangin an zirtir tu pakhat malpui chu havaena alo laman zui le ngal chumi tlaya chuan du-shik chu abara chuan ron kalin sangdu le khari tenen chuan in tur chu an in hoa Hong Kong geng nena in turwal dan tura chuan engamo puina habe se ani chumai baka asikul thona a thil ti dan te chu anin thu hanaw te chu a hrila anaw ten hena chuan tuemo tak chu Hong Kong a thlok turin adu thu a hril bokani
sang du chuan ethic teacher chu du-shik a zirtir tur chuan aron ruai hi halonia lekha zirtir mol lai chuan zuin tur chu han chop sak zel boxia atopa chuan an ruitlang ta hle maya an zirtir tu pa berpo chu akai tha chal to hle ani pona chuan chuakin kara alut mai tur chu khari chuan thil dang ti turin lo soma in hnuilama chuan chukthak puin engemaw a en tirani du-shik a zirtir tutlin lom nan engemaw alo huai hot hi ania du-shik a chuan chu tiang mai maya sum le paya khora lawang chuan current line chu katin khari chu a beng ta hrep mai ani atuka chuan sangdu chu Hong Kong a kalturin airport a chuan aron kala amaro chu a hnunga chuan karian aron zui ti a hriat chuan alungoi lo kher mai in ngai na lo tak chuan airport lam chu han pandun ta hnak naka classroom a chuan du-shik chu alo mutlu bura English zirtir tu chuan ron ti harin in chunga na tho tura ron ko mu bok chunu chuan engamaw soi puin kalsana tuma amaro chu balua chuan atlu ta thlor mai thole thuain rang takin atlan cheta tlailama chuan du-shik chuan an boss nena chuan sangdu le khari te chu Hong Kong gang te betura atir thu harila sangdu chu English thiam ngai tura aringani amairo chu sangdu ten Hong Kong airport an thlen chuan English an thiam lo umio wangin thil ni lo lowin an soya police te chuan an manta ani zinkat chu du-shik chu get veng turin an hotu pa chuan alo tia a kaltlai te chu rem turin atibok daria le mi somari chia chuan du-shik chuan get chu khar turin anaw te chu thuwa peya sikul no pangtam tak an tlaya chung zinga chuan a boss SANG-JUNG po chu halo tel vetlat mai chung tlai ho te chu a hrema a boss chu hremlo a han tum zeta a mairo chu a bulami chuan a soi sela wang chuan a boss chu a vota hrep mai ani chumi hnu dewa chuan sikul director fapa Mr. Lee chu aron kala principal room a chung hrem tur te chu aron kalpui ani sikula in hremna a om chu du lovin aron complain a no nia principal chu ha beng lo zui le ngal chung thil thlen hnuwa chuan du-shik chuan Mr. Lian school no pampakhat mi jung a khoi vel lai chu awap muwa tlailama chuan zirtir tu te chuan anom dan chu hre om an ti thu te tubole dolung kar om ang mai an ni thu te chu han soi hoa zana chuan du-shik chu Korea area lama chuan aron kalve meka anautena Peter dor aron su samlai chu hap mutatlat mai chu Peter chu a school no pampakhat pi ani ti a hretheya anaute chu kalturin thuwa pe ani atu zinga sikulan ron thlen chuan sikul no pang sual tak te chuan meizialan zu ba ka a boss chu hanlo ti du da ani ti awap mutheya chung ho lam chu panin awa hrem chiama a beng chiam bokani chumin hnuwa chuan flag bana chuan ain ham tan tir bok chung zinga chuan a boss SANG-JUNG po chu hatel vea a boss chuan ngai dama dil na in ani chuan in angkhat tlang taka hrem chu adu dan ani miau si sangdu le khari chu an thil tuma hlo cham chung chuan in lama chuan aron let lea an thian pa pakhat dong pal chuan English an thiam le thiam lo te chu halo test velani an pani chuan English atong chu soilo aeroplane spelling tak ngial po an shelo wani le lama ve thung chuan du-shik chuan a boss SANG-JUNG chu spa chuan avatlo a boss chu sikula napangin an ti du da wangin mai pem nuanin awap muani ti chuan a boss nena chuan ama veng turin in sual thiam tak atir tur thu haril ta in lamaron thlen chuan sangdu le kari te chu an misona an hlo chama wangin a hau wak bokani dongpal ve thung chuan Hong Kong a kal lova Hong Kong ho chu an hnena kala cha mai turin a boss chu harona chumin hnuwa chuan khari chuan a boss chu halo nui so chiama du-shik a thinena tur talo amonga chuan kong hrenin hlap hrep mai ani atu zinga lo ni chuan zirtir tu senior pakhat zok chuan du-shik chu a class lak sak turin alo ngena chu class a chuan du-shik chuan a zirlai te chu infiam na te nei puin lim taka siam atumani
SANG-JUNG chu sikul no pang te chuan ron ti buyan tuma amai ro chu bodyguard dongpal chu halo om ve a wa doi thla takin dongpal po chu aron khoile ta hrep mai ani school no pang te chuan sport class chu nuaman ti hle maya du-shik po an ngainat pha hle mai English teacher chuan du-shik chu thlai phun turin na tia chumin hnuah chuan zana a hnena ron kala thlai dang ron phun le tur chuan a nge na ni zana lo ni chuan bara chuan an kala du-shika chuan sangdu hnena English teacher hnena thlai va phun tur chuan thu a pe a chumi zan chuan du-shika chuan sangdu le English teacher chu a in hmel hriat tira ti chuan an pathum chuan an ti ho ta ani chumin hnuah chuan mizungi pi dora chuan an chola thil an in hoa chutia thil an in lai chuan mizungi chu ron thlengin reilote a chuak le mai boka chumin hnuah chuan a pi chuan mizungi om dan tele alainat om zia te chu an ni ho chu a hrila mizungi chu thin rim takin pona chuak ta daya du-shika chuan zui thuain a pi chu za hle turin a hrit ani amero chuan mizungi chuan zirtir tu zong te chu a huat thu a hrila a chan po zirtir tu te chuan an ti du da thin nia angai ani reivak lo chuan SANG-JUNG le dongpal te chu chuti lai hmuna chuan a ron lang ve lol maya chutian ho tu pa bera ron thlen ta ka chuan sangdu chuan English teacher chu a kalbo pui ta hala SANG-JUNG le dongpal te chuan chumi hmuna chuan zu a ron in ve ta a chutia zun in lai chuan kari chu ron thlengin high school no pang mai emo ti in an boss chu aron diriam ta chiam mai ani chubaga a hnunglama tang chuan alua chuan an bet saka an boss mai chuan so sakai taluai mai chu vele kari chuan an boss ani ti hria in bona tlan chu tawat mai chuti lai chuan sangdu chuan English teacher chu hotela a local puya English teacher chu chathlain a bek te chu sangdu chuan a han check saka a in ve na ta na ati chu karti rim tuina emoti in aka chuan an phu ngotale aka chu akang ta thrui mai anatilu tuk chu atalvel ruaya English teacher chu azubo a English teacher la chuan pong sual tu ma lo ngain alo chui rep le ngala zankhat chu du-shik le dongpal le sangdu te chuan until ti tu ruam man te chu an soi hoa chuti lai chuan du-shik chuan dongpal chu sigret tran sak turin aron tia alai tar chu tuemo hian an lo her sang vak maya du-shik la sam chu a hal ta hluah mai ani chumin hnuah chuan du-shik chuan dongpala chu Mr. Lia en thaturin thu halo pe poka kari chuan anupui gunja chu mu in an pol chu a phat san thelo thu anupui chu a hrila anu po chu pol wanga ladam mai ani thu ta chu a soi poka ni chumin hurai vak lowa chuan du-shik anena chuan ron let le in ngai dam maron dila sangdu po chuan ngai dam malo dil pui ve poka ni du-shik po chuan lo ngai dam ve thuain sangdu nen chuan na engamo tho tur a pe a dongpal le Hong Kong geng te in hmuna chuan ron tel ve in engamo an soi khoma ro re la chung chang an soi chuan sangdu le kari chuan an thu soi chu rem ve thei lovin in nial na ha chu ta a in nial mai du to lovin atopa chuan ai sual boi tanoi mai ani du-shika thin rim lutuk chuan an pani chuan chu gang sum don na tanga in rol velo tur chuan atita a atuk zinga lo ni chuan du-shik chuan sikul do pang ten hena chuan SANG-JUNG chu ti du da to lova thataka enkol turin a hril hloma chu sikul no pang te chuan makan ti kher mai atuka chuan sangdu le kari te chuan English teacher le kari nu pui chunja te chu karaoke muna ron hruain anin tilima an lam na sakher mai chuti lai chuan du-shik po chuan mizungi chu lo len puin pipua uain thlo derte han thlo vel dala niomazat hnuah chuan mikhual meche pakhat hi staff room a chuan aron kala du-shika aron zong ani du-shika chuan a hain mel hriat tir hnu chuan chunu chuan a beng ta hrep mai chunu chuan a fanu mirani nun chu du-shika chuan ati chiat thu a hrilani mirani chu a raya wangin a rilru a ha hle mai hi halo ni ome chuti lai chuan sangdu chu aron langa
an thu soi riat chuan pona chuk ta zal mai du si ka chuan sang du chu kok te ma se chu nu chuan a thu soi chu a oi to der mai si lo sikulan ban nu chuan du sik le mi jungi te chu pa kan leng du na an ti dun mai maya du sik chuan thiana asoma thian ni mai du tok lovin a u anga en turin adu ani mi jungi po chuan thian ni chu hadua ti chuan an pani chuan u nau ang maya in kom tun tur chuan thuan ti tluta ani ti chuan chu mini chu hlim takin an mang du na tlaya chuan in lampanin an ron hoa an hon konga chuan mi jungi bek chu a chia ti tu sika chuan a hretheya relote a ruaron sura hun pakhata hian an chola chuti an chol lai chuan du sika chuan mi jungi bek tur chu avalei saka chuti lai chuan Mr. Lia chuan mi hau sa ho fa te answer paper chu alot siam thamol mol mai hi alo ni chuti ang chuan mi hau sa ho hena tang chuan poisa dong thin hi alo ni ya chutia du sikan dekle ni hliap le tuma akal san hlan chuan Mr. Lia chuan mi jungi chu haron pana poisa mangaron thlem le atumani a mairo chu mi jungi chuan du lovin alo nam ki anga rang taka du sika lampana tlan chu harual ngala van duai thlak takin motor ron tlan chuan aron suta ti chuan leya chuan mi jungi chu athalta hol mai ani du sika chuan ron muhmanin ti thei anei der mai silawa amida tang chuan mi tuiron nam triam mai mi jungi chu leya chuan athal dera ruwa chuan athisen chu aron tleng fai jung bok du sik chuan rang takin damdoin lampan chuan a hruai ngala amai ro chu an chan man tatlat lo chumin hnuwa chuan ril runa takin du sika chu a office a chuan a let ta a mi jungi vuina chuan a kal ve a chumin hnu loka chuan Mr. Lia po chu aron tel ve bok du sika chuan Mr. Lia om dan chu a hre chiang hle mai sia ti chuan mi jungi phubalak nan Mr. Lia chu aron vota hrep mai ani atu zinga chuan sikul no pangte chuan thilom dan te chu an soya du sika le mi jungi chu ain ngai zong angin an soya ni amer chu thil thlen dan dik tak mutu mai chhia pakhat om thung damdoin lama ve thung chuan Mr. Lia chuan mafia pakhat chu du sikan engkim ma hriat thu hrilin du sika chu da thaturin thu arona chuti an da thalo ani chuan an pol tan po chuan ala poi thei tur thu ha hril ani du sika chu mi jungi thlana chuan aron kala chuti lai chuan misual pol rul te chuan an ron ta du sika chuan a thei to pin a bei ve na a an tam hne ma wang chuan du sika chu leya chuan a thu ta thlor mai ani du sika boss SANG-JUNG chu aron lang vele ta a pa takin bike chuan aron kala a mai ro chu a helmet chu tot ma wang chuan ama chuan a helmet chu ala thla thei tlat silowa du sika chuan a han pui le ria anin sual buai lai chuan di dog gangs ho chu haron lang ve ta ti chuan in sual buai na chu ha thleng ta ani chu ti lai chuan dongpal chuan high school rai zong mai chu du sika veng him tur chuan aron tho chu puya an tam hne tak ma wang chuan an mel ma te po chuan an tlom na chu an pom thei ta ani ti chuan tlom ta chu an tlan se zui ta ani atu ka chuan class alak lai chuan du sika chuan a school na pangte hena chuan in mang thana thu a soya a chan po police te chuan aron man don ani a class nun hung bera chuan a school na pangte hena chuan gang pora mi ani thu chu a zep talova police te chuan ron manin kara chuan an da lu ta chutia kara an da lu lai chuan a school na pangte chuan ngai na takle ui tak chuan aron thlir thap loma chumin hnuwa chuan du sik chu tanina an khung ta a chuti lai chuan Mr. Lia po chu sikul no pangte answer paper alo ti danglam sak thina wang chuan man ani ve ta thowa atopa chuan du sika po chu zela tang chuan aron suak ta a boss SANG-JUNG po chu alo graduate ve to boka du sik chuan an boss chu Italy lama lekhazir chun zom tur chuan arona ven himna apek tur tu te chu soin kari chuan aveng him dona ni ti a hrila amai ro chu han boss chuan alo pom lo kher mai ti chuan movie chu halo top ta ni thlir tu te
ilo thlir zo vek awa in kalom ma chu ti ruale ro chuan an boss hi a upama ama a hai sikula kalatan chuan a upa ve viu in tilo mo film ani tho na in